ole tun truma hian free thinkers ti awmzia lampang toite in karon sei chodona free thinkers ti tongkam hi chu kan hrefo inarin oma enge anni tu tenge anni a enge free thinkers tele an kai noi ti te toite te in chi hrang hrang karon sei don ani free thinkers so chuan sakhuana an ngai dan chu reason anda poimo zok thrina awmzia chu tradition authority le rin na omsa indoctrination an pom lova free thinkers kan ti hian heng atheist agnostic secular humanist le rationalist te ho hian free thinkers anin ti deuh biak thin ma se pathian omring tu te zinga po free thinkers om thei tho ani pathian omring tho si in ko hrana emo inzir tirna dogmas le ti dan le ser le sang a te an boi ve lova free thinkers chuan bible emo revelation emo a anin ngat ngai lo reason an ni thin hriat na lam a hian free thinkers te hi naturalistic an nia thudik chu statements kan siam le reality kha a in mil tur ani reality kan ti chuan kan hriat na panga manga thil kan chut emo reason manga inductive reasoning kan nei atanga kan thil hmu hi reality chu ani scientific method hi thudik emo hriat na dik zonna na man ro thaper ani a scientific method kan ti chuan testable ani tur ani falsifiable le logical ani tur ani bok heng component te hi pakhat po atel lo chuan scientific method atling ngai lowang morality an nei ve em mihring nun hi morality in nga na chu ani a mihring nun tinuam tu le awmzia om tir tu chu thil thra morally good ani a apang king chu morally bad ani le mai he khovel kan lo om ve ta ga chuan kan nun nei hi kan morality in nga na ber chu ani a he hi tlang puin humanist ho soilar ber po ani kan lo om chan ber chu he khovel le achung om zong te thatlan na hi ani meaning of life lam kan meaning of life chu kan ril ruwa ain tran tur ani a he universe mindless le kan cosmo hian min kher lo wangin keini mihring te hian kan kher zokin chu kan om chan po ani tur ani free thinkers te chuan mihring torna ron om ring ut ti tlem te social progress te mimal himna mihring zong te in unau ton na le hriat na than chho zel dan hi an ngai poimo per thin ani designer versus explanation he universe lo om ring ut te hi siam tu a om nge yani ti lam ai chuan heng te hi tinge alo om ti a chan na te an tum jok thin siam tu om nge ti a tran hian awmzia anei don chuan zo na harsa heti ema thil boi thak siam tu chu tuin nge siam ve chhong ti zo na hi thana ngai ve nge yang chu wangin heng te hi enge an lo om chan ti zo na hian boi zo kila awmzia anei thui zo kang tu siam nge ti a boi khan ramlo pui min khen mel lova chuai chuan in hial na top thei lo asiam mai zok thin ani tinge sa khona hi an du lo ti lama sa khona hi an du lo ani lova do po an do hek lo ma se sa khona in a claim ho tam takhi evidence le reason ma an tlu sop thin ani anti hildik lo rin hian awmzia anei lo wang le superstition aya reason da hniam thin ani wang te po ani history kan chiar chuan sa khuana hi in do na slavery sexism racism mutilations intolerance le oppression of minorities justify nana man ani thin ani
sa khu na hian thil tha ti tam tak anei lovem ni ti lama sa khu na wanga mi tha kan ti hi sa khu na po nei lo ma se mi tha an ni tho thawang an ti a mi in sa khuwa an nei wanga tha le chia an ni lova an mania om ve zo kani sa khu na nei lo mi tam tak khi kho vela hian anom to a an thei to pin fil thrang thranga khovel muan le remna nan na an thok mek zele chuti lai chuan sa khu na hian heng abolition of slavery, women's right to vote and to choose contraception and abortion, medical developments of such as the use of anesthesia, scientific understanding of the heliocentric solar system and evolution, and the use of lightning rods, and the American principle of state, child separation, te hi an lo do zok thin ani an ti ani eng wangin nge free thinkers kan ni ang free thought chu reasonable midangin ingai tu na le ingai ruat na an ron ti buai lawang chea ingai dan chu tlang takin i soi thei thin do na ni mi ten eng tin nge an lo ngai ang che ti kha I kher te chiam lawang free thought is respectable and free thought is truly free. Thank you.